Nghilh ni awm lo tur Dennis Lalthianghlima Pute sawi tur a va han vak ve mawle. Kan vai ruai a, kan bang bo a, min thawng a, kan ring lo va, beiseina a tawp thei lo va, mahse a chiang viau lui si, a tak hi rin harsa em a ni. I lenna van vawm khua chu engtiang taka nuam nge a ni ang le? A tap a, a chang leh a ngawi leh vung vung thin. Engtin nge pa tel lovin a fate a enkawl ang tih a ngaihtuah a, nu chak leh chhel tak a nih loh vei nen i kalsan hma mah mah a ni. Mahse maw a rang em a ni tiraw? Inrin hman a ni tlat lo alawm. Enteh maw pute, i sul hnuh te hian min va han vel zing vele. Khua a han reng a, Christmas hunpui a lo thleng leh ang a, chhungkima hman kan beisei vei nen tiraw? I Christmas thuam tur Dorothy lei sak che khuh tuin nge ha ta ang? A pasal duh tak dana a lei vial leu leu ni sin. Pute, i tel lo zing ni chhuak hian mawina neih lova zan thla eng pawh hian duhawmna a chhuah hek lo. Mahse, siam do rorel danah mihringin sawi theih kan nei ve si lo a tiraw? I lawina pialral atangin min rawn thlir reng la. Daniel-a te unau pawh Pathian zarah an tha chho ve zel turah kan ngai. Thihna hrethiam rual an la ni lova, i ruang chunga chhungkaw thla an lak lai pawhin Daniel-a phei chu a inpost nasa khawp sin. Naupang hrisel lo tak a lo ni leh zel si. Pute, hringnun khawvel hetiang chhuanin hawi lo par tun mah la, hei dal hi hlantu hnenah han sawi rawh aw. An phal loh chung ka rawn haw ti en. Mangtha le, Pialral hringmi mangtha.